todo chuan a technique manga hun chi a thu chu soya Itadori chu lo ka de howa ma se todo chuan chu tiang soifian a hun om lo min ring top la cholowin fight mairo atia todo chuan hanami in askil mang dan te ai tek to dan zong zong te chu uluk tak chuan angai tu leta angai tu fe nu chuan todo chuan kan chak ngei do ne atia anni pani chu hanami lama chuan an tlan pheya ma se todo ke chu ani chuan thingzung chuan a lo mandinga thingkwal deuh hrepin a hnuwa a hnung lama chuan a vom pheya todo in sole na tura tak chuan thingzum tak chu ati chuaka Itadori chuan chandu viau ma se hanami chuan a lo ti buai boxi hanami chuan ti fu in ti takin pakhat chu tludone a han ti sapa ma se ama jok chu awa in thil dai Itadori chuan todo maya chuan a lo hnek renga kha todo skill ni in mi omna a thak thleng the ni an pani chuan hanami lama chuan an tlan pheya todo chuan a kut chu bengin an omna chu anin thak ta zungzunga chutianga an omna anin thak thleng chen ta ka chuan hanami po chuan bai mai dan tur chu a hrelawa an pani la chu an khoina in an rang to boxi todo chuan nuam chu a lo ti tolu tukringot Itadori omna tur chu a lo siam rem sak zungzunga Itadori chuan black flash chu a hmang le a chuta hanami taksa chu electric shock ang mai chuan a oma Itadori la chuan black flash chu voi khat mai ni lo voi thum lai chu a zon chuan a hmanga todo po in black flash chu tia voi thum a zon a hmang thei a voi khat mu na ni wang chuan makti tak chuan an in sual lai chu lo ena hanami hi special grade ani wangin olsam taka tuk zal thei chu ani haulo chu mai baka ataksa te hi secondary lo te chungin anin siam thale zungzung boxia hanami chuan thingzung hmang chuan anni pahni chu baile tumin ron chhoro ule atia ma se todo chuan a counter dan tur chu lo ngai to fel vek to a hanami nen chuan an omna chu in soipin Itadori chuan a lo hnek ngala ma se ani po chu bang big chuang lo hanami chuan pangpar lian tak chu ti chuaka a chunga chuan ran nung ang tak ha hriam tak nei chu an lo om treu le ngal chung ho chu vai voi ai rangin Itadori le todo lama chuan an thlok phaya chu vele todo chuan hanami omna le Itadori omna chu a thlak thleng le wata todo chuan chu thil chu a curse energy tam tak chuan ma chon chu tuma chol khomwang lo chuan anni pahni chuan an attack le ngala special grade pakhat chu anti boy ne ve khopani todo chuan a kut chu han beng le a ma se tun tum chu Itadori chu baude in akuta chuan curse weapon chu alo om daya he thil hi megumi khan an kalma in mang turin a cha ani todo chuan vai vir deuh papapin chuta hanami maya tak chuan a han vo popa hanami pon na tingei ni turani chuta hanami chuan akut veilama lei chu khoin abul vela thing chakna te chu hi pa abul hnaya thingkung hring te chu lo ro ngal vekin adar veilam chu alo alboka chu pangpara chuan lo changin a par lai taka chuan hanami mit chu lo langa Itadori po anbula chuan lo thleng ve in todo chuan he curse energy hi a chaklu tuk lo hnai su alo tivata chuta hanami chuan domain expand a han ti man chia an omna mun in sil na chu alo puaka chunglaman han hoi chho chu satoru gojo chu boruwa ka chuan alo om renga amit in tom na po chu alo phelani lelama kan puwa pon a guitar sexy tang chuan curse energy chu alo kap chuaka chumi hmang chuan lukola chu alo beive chu ni in lori po midang alo zongna lama geto thruishwe pakhat chuan alo ti boi ve boka a chemphong atan chuan curse ban chu hmang ni in chu chuan nget takin chem chu a volunteer thei phani a hnuwa nobora le mai te po chu an lo lang ve ya ani la chuan anni hau chu fiam thu thonan lo hmangin enteu meiche heti zat keimin muturin an lo kalania milar ka ni ringot alo matia ma se chulai mun in silna a chiata ka chuan ani chu arang thei angber chuan a tlan che ngala lelama lukola po in chunglama gojo boruwa ka omreng chu alo mu ve boka gojo chuan khoilai tenge bulkata nang oti in alo ngai tu arak raka hlataka Itadori oma mu chuan a curse energy tam tak chu a mu saka chu todo wang ani ti chu a hre thiam zui ngal anni pani chu an ngai tu om lo ti hria in lukola atang chuan bul chu tana lukolan gojo mu ve le chuan a hreite chu alo ve phei pop popa gojo chuan akut le ke chu ati sop sak ngal veka putara la chuan thatlo ram tur chuan alo ti ve bok
tuemo chu tlan bo an tumplating ka hria ti in ama a gojo nen anin sual lai kha ngei to in special cars pakhat lo lang ve kha ani ti chu a hre theya gojo chuan cars technique amplification blue le cars technique reversal rate chu azoma chutia sila chiata ka chuan hanami chuan kai hnuk do ke gojo machon tur khopa mol kan dilave atia itadori chuan kan ti to ta sa sa khoya ma ikal lawang a lo ti deuh bura ma se to do chuan pen khat po pen to lo tur chuan a lo tia gojo in blue le red ati fin te kha holo purple a changin hei hian lei hip na tam tak akeng tel ba ka thil lo om to sa te chu ati dang lam vek theya chu tiang khopa thokna chu ni chu thil chu itadori te lampanga chuan a ka pheya a thleng china piang chu a che phei zela itadori khan to do soi kha oi loin pen khat che lo pen chin se apoi khopang le an omna chu a che hne khop maya hanami po chu a thinge dam po chu hria to lawa gojo te chu che thaviau ma se lelama mahi to po lo che thave thau boka ani chuan ol sam taka veng tu te chu lo tuk zalin sukuna ku zung tang chu alo la theya haruta chuan mun him lam chu lo pan me ka chuti lai tak chuan chunglama tang chuan hanami po alo tla thla hlola gojo kana wang khan ani chu adar veilam chu bal hloka a taksa po chu siam tha theiri lawa chulai hmuna chuan a let ta topa chutia engma tilawa umlai chu haruto chuan remchanga lak tumin hanami chu tha tum tamai mase mahi to chu abula chuan lo lang ve ngalin ani chu ain thiar filim le ta zoka hun kal to chu lo langin tuipui kama chuan mahi to geto hanami le gojo de chuan jujutsu high school beidan tur chu an lo rel meka anni hau buaina ber chu gojo kha ni a an hlau thong angreng poin gojo kha aron chena viawani kha hun pa ngaya chuan mahi to chuan hanami kalpo kal thei to lo chu mun him lam chu pan pui lo tum meka lelama jujutsu teacher lam te pon thil thleng chungchang chu an lo soilet ve meka gojo chuan ku zung tang an du chan chu sukuna kau chuan du wang ani chu ringa an mi hreng pa an dobla chuan thil thui thak hria thei chuan nei lo chu pa la chuan an zinga chuan meiche pakhathi lo om ve in chu nu tang chuan in thu chu ka dong ve chaw ani atia mei chuan gojo hne na chuan ring hlel tur omang te hria yamatia gojo chuan alo hrebik lo lelama itadori ta thian thumpo pizza i pa chuan an lo ti ve malmala anni pahni chuan megumi thu soilai uluk takan ngai thlak lai chuan an zinga todo chu lo om ve ya alo bu ve muk muka rangmang khenga itadori chu tlan chu ngalin todo po chuan a ve ya hun thol rei lo te tal chumin pe vela todo chuan atlan chiat na pianga chuan azui zel boxi miwa po lo lang ve le in keima mihring man tlak lo miwa bok o alo in tilea thil thleng chungai toiletin midang zongjong in an nun na tha pa special cars an lo bei la in keila tui takin kalo mu boxi kawan man tlak lo takem chuta ka chem du em chu abung boxi ani chu bol hlap tura in kawranin bol vom tu tur chu achem ti bung tu makini gojo chuan zirlai te ma chuan mi than khat chuan an nun na te chuan chana ma se kan thil ti lai chu kan la zo boxi lo engtin nge niang a lo ti ya kil khata tangin to do chuan kan zo fel lo hnu a tak takin kan ti thalenga ni mai lo ma lo ti ya gojo chuan itadori hne na chuan bom chu pe in chutami lekha pakhat chu la chuak tur chuan a ti ya itadori chuan baseball ti in ziana lekha chu ala chuaka principal yaga le gaguganji po chuan dai maya an lo ti ya principal gaguganji chuan hetlai hmuna hian enge thlengta ati lai chuan gojo chu ngoi reng chuan a local chuak de ya anni ho chuan school event exchange in elna chu baseball mang chuan an thlak don ni kiata lam chuan hlap ma sa in tokyo lam chuan an vom ma sa ve thunga momo chu meiche nau pangte mai ni wang chuan chak tak po chuan atlan ve theilawa tlan chak deuh turan lo ti chuan ka theilo ani hi ti pa chuan a lo thin rim deuh hlura kamo chu aron pen chuak ve le a itadori hne na chuan jujutsu azom chan chu azota itadori chuan malve thei tak mai ka ni ya chumi lawa a thei anga tam mi tran puya mi nu na chan ka du wanga ni ti ina changa itadori thu soi chuan kamo chu anu angai to chuatira anu nen an thil soi dana in ang chia wanga ni chu tiang thilte angai to le ta ka chuan kamo chuan bol local chu hlap lo kui thaka tuna chuan tokyo lampang hlap chu ni ve to a ama sabera nobora chu ron pen chuaka itadori po in alo aw ve lo bok
kia ta lampang chuan bolvom na machine chu an ron nor chuaka me chamaru ti chu a in tara chumi wang chuan nobora chu thinrim khop mai kan ria tang khan me chamaru kha machine ani kha tuna an thil ti hi enge kan ngai dan le adota megumi chu ron lang ve le a ma se ani chu thinghal de ya panda in ron hlap ve le in dong thei lo tur chuan lei hrul chuan a hlapa maki lo lang ve le in anaw mai chuan ei lo ti hria tak hian a lo ner deuh saka maki chuan bol local chu lo hlapin sang taka chuan a kala a pol te po an lo lop to lu tuk ringot in ti thei taka a kal vel lai chuan bol sang taka thlok chu momo chuan a lo dong chata an che dan chu ita dori te chuan phakar thla kan ti khop mai an point chu 0 all ala ni ya next a chuan kyoto lama tangin to do chu aron lang ve le a ita dori nen an ti mol mol lai chuan maki chuan biang soi boy khop chuan a ron voma mi zong zong chuan maki chu i vom thalutuk an nal lutuk an lo ti sup supa ita dori chuan to do tuma hian an ngai na lo che ni hi a lo ti chuaka principal gaguganji le yaga chuan lo langa yaga chuan engwanga ita dori chu tha tum nge ani azota gaguganji chuan ama hi ngai na na le huat na em po ka nei lo ma se ama wang hian midang in an nun nan chana an la chan bel zel don ani chumi ti top ka du awang chuan ani hi athi ka du ani atia tokyo lama tangin a to bernan ita dori chu aron pen chuak ve a bo local chu chakta ka hlapletin sang taka chuan akala momo sang taka ompo in chu bol chu aloman phalawa chu wang chuan tokyo lampang chuan hne na chuan changta ni principal yaga le gaguanji ma a fang mirom chu gojo chuan lo rapin in soi hau mai a halo tia tlangwal pakhat chuan phone call chu lo mangin kongka chu in hong renga an kalsan na wang chuan a lo thinrim khop mai chu tia thinrim taka phone a mang lai chuan a hnung loka chuan khars pakhat chu lo langa khapa mai baga khan mi pahni dang te chuan an na chuan chana chu thil chu megumi ita dori le nobora te chuan an lo chui meka khang mi thi pathum te kha middle school a chuan an kal ho thina ama saberatan school vo enfia chu than ti tlanga chutlai hmuna chuan mi pahni hian meizial chuan lo zuwa nobora in chumi te hmu chuan phur tak chuan an lama chuan atlan phei ngala a thian te bula chuan hemi te pahni hi an monga kan pe shrep du nge matia chumi te la chuan an lo hlau vak bik lo engtin moi soya an lo ti leta an ni chu meng phok deuh zokin zana chi bei chuan buka nobora le ita dori chuan nuam lo ti in khatiang kha ngai lo sin le an lo ti vela ma se an ni chuan megumi hming chu an lam da ya megumi la lo lai dewin an hoi thadu lo nge ya megumi chu school a chuan a local ve to thina chumi te pahni chuan an za em na chan chu chulai venga geng member te chu a lo soprep to ani ome bi pakhat localin nangni ho kha tunge in ni a school dang hetlai hmuna hian ron kal kan phal ringo thleine malo ti ya nobora la chuan vin hurin tungei ni a alo ti leta an manager akari ni ta chuan permit nei thlapa chutlai hmun lut an ni thu chu asoya an ni chuan chutlai hmuna chuan thil chiang tak chu an var theilawa ma se yeso hachi leichung chang chu an va soi chuaka chutlai hmun chu inti hlum na lei ti in an soi thin boka mani nuna lak tum te chu chutlai hmun atang chuan an zuang thla thin ani ma se an soizel na chuan chutlai hmun atanga zuang thla te chu mani du wang renga zuang thla po chu an anglawa school po na chuan an ni chuan leichung chang chu an soizoma ita dori chuan kan zuang thadon mo alo tipeka chutian ti lai chuan putar pa chu lo chuakin megumi hne na chuan tisukimi a thatlo alo zota megumi chuan olsam takin a that thuin alo chang ita dori te chuan chu tunge ani an lo zot wata megumi chuan soi thui vak lo chuan au nau nu ani thuin alo chang mahito chu alo langa amma a chuan cars object pathum te chu an lo oma han soi zau lokila cars object te hi sukuna finger a khan tereu te an om ve an ti ni a hnung loka chuan geto po chu alo om ve le boka an hma chuan mi pakhat chu an lo kheng beta an ni pahni an lo lang to hi chuan boina lian tham eng emotak chu thleng ve zia ni kha geto chuan an mi man pa chu cars object chu 80 ra ya so hachi le ya chuan an ni ho chu vokalin reing yalan ma po chuan engma chuan hmulawa an ril te tram wang chuan in no por tur chuan dora te chuan an han let le phota ita dori chuan makve deuh chu tuma hian khar san hungai lo nge ni a renga an dead po hetlai hmuna hian 100% ani lain chuizui ani mi lo chu amak ve khop mai alo tia
akari ni ta chuan ding ding ngai dan ka nei ya lo ti chuaka Itadori ta thian dun la chuan ding ding ati nia he nu hi asang nge yang an lo ti zui zata skula an mu mi pakhat zo kha an bula chuan lo thleng le hlolin mei che pakhat chu alo phura chu Megumi classmate lui lo ni ani chuan le chung chang le an ta na thil poimo tur om ang a hriat ang chu a hril chhawng ve ya akari ni ta chuan an boruak chu a rilu tukang ti chu hlawa an college ta na poimo tur eng mo zonga an local thu chu asoya an kalma chuan chu nu chuan tisukimi in a lo zui ve don chu ematia ol sam takin Megumi chuan o ti in a chang liam maya an chunga thilpoi thleng ti hlawin akari ni ta chuan an ni pahnih chu a thla howa an kalnu chuan Megumi chu thil ngai to muk ti hriat tak hian Itadori biak na po chu a hrelawa aron har chu nu po chuan boruak tha hi block ngai ti in a kalsan le da ya Ijichi le Megumi te chu in bia in an mission chu hla om em awang chuan in hnuk dok mai tur chuan a lo ti ya thingbuk kar tang chuan Itadori le Nobura chuan Ijichi chuan engchia mo lo soya Yunaw nu chu tha em ti in an lo zota a thalu tuke ma se nang ni pani hi in ho photangai leihnuya chuan Megumi chu vokalin chu mission chu ama chau chuan ti atumani dede puye en wang lai chuan abula chuan an ni pani chu an lo langa I chan chin tlema zong tal chu min hrilve tola an tia tite thian kan ni kha an han ti ta ka chuan Megumi po chuan a soi ve ta a ani chu ia so chi khars chuan manin tong theilo le engma ti theilo chuan a oma Megumi soidan chuan chu khars chuan engteka nge ati hlum don ka hrebok si lo a soi thui ma chuan an ni chuan aril runat lutuk chu hlawin an lo ti top le wata chungte chu a hma de a soi to tu chelom lellol che hian an ti khum zeka hemi te hi an hau viau na in thil chu an ngai to thiam ve ania an ni chuan chu luikor chu an chui zela an hnuwa tuitlem te omna chu an chui thlenga chutlai hmun an pen lu chia chuan khars po chuan ati tur tak lo ti in an omna lai hmun chu alo vet khat ngal veka an hnunglam atangin khars pakhat chu alo rak phei von boka ani hi mahi to in mihring kharsa asiam kha ani chu khars la chu atong du phian le ngal Itadori chuan a khars energy chu som khomin Megumi ahma sa zo kha lo ngai ven ula hei chu ka kuta dar u atia chu khars chuan min infiam pui du tak takang mo alo tia